deng sur khua thil thleng mak ziak tu muante atlaw tuntuma kan ron soi tur hi pu en kolan deng sura aton ania min hril danin ka ron soi dona ama soidan chu hetiang hi ani saitual khuwa cheng kania JCB operator kania hunrei to takatang khan JCB ka en kola kumin January thla khan deng sura kong lai turin kan luta khuwa po avot khop mai deng sur hi kholian tak an nilem lova an kong puite alatet emawangin metar nga vela zawa lai zau turane lunglei district hawlong khu ami sangte a khol ka en kolani khochunga riak lovin deng sur khodaya bukte kan sa chuta chuan kan riak mai thin zana khochunga kan hanleng lut thina tlang au hian mikhwal chu zandaria thleng bak len lo turani anron ti thina dora mamote kan le nu in buk lampanin kan hovele mai thin chuna na kan han thoka zanlama kan leng thina zan khat kan leng chu in omna a khuan thla in mu thinem hantia keini chuan kan mu ngai lo thu kan soya chu chu engwanga min zot nge ka hanti chuan kan len na pa pakhat chuan in omna khu rambuai lai vela kan mithi phum na hania aron tia ke chuan tu ma kan mu ka hrengai lo ka hantia putar pakhat chuan in omna khu ram huai liam kon ani khu zanlama phei chuan mitam takin an la tri viawa sin a hantia ka ngai tuana article thui khop mai buk lampan chuan kan suk thlale ta a kan omna an soi hran ta ka chuan ka handyman zo hlimpuya chu a in thiar ngam lova zana a in thiar du chuan miron kai thowa zandar som pakhat borvel ani to boina em nei lovin chu zan chu kan mang liam ta chhun lama na thok kan chaw bok nen atuk zana chuan buk lama kan om ve thunga kan hanmu chu pona kan mei chem thi to chu ama in aron al thut maya kan thian te zan leng ho mut pa a phone khoi ho chuan kan tu that emoti in an lo wa aya keila in zan an leng ho in an ron chom nung le emo kalo ti nget mia mai bok kan buk bula hian zo ar nu le pa kan vula kan buk nen ar om na hi a in hlat lovani zan kha chu kan mut re nu deuh loka kan ar khoi te chu an ron ai ta chiama kan buk chu tu emo hian chak tak main akal hualani kawa en vata tu ma ka musi lo ar ho chu kan ena an lakim thlap boxi makti tak chung chuan buk chunga chuan kalu san le ta ni phone aloria kan manager chuan zan in chu kariak ri lo phot mayang in buka karon in son thladon aron tia kan manager chu atan buk hran kan siam saka chuta chuan ama in riak thina kan buk bula chak taka kal khan alo han ti buai ni turani kan thopui du oma in thiar chu a ek in sopin alo soi vak boka chak takaron lutin amut na rizai chuan in khu in a khur zoi zoi mai bokani asar hulai chuan engma kan zot lem lova enge ni a mu ni kan ti top mai kan buka hian ui kan kol lova khochunga ui pathum hi hanron kala engemo mu an ne niang chu ram lampan hian an bau thlata vak mai chumi hnu lok chuan ui beleu tur hian azui ngal zat mai boka mei khup zul chungin an ron chowa chutiang chuan voi thum an om nge makve tak chu ani puen kola te thian pa hian thil mak tak mai a hmuwa eng khuang nge chu ka hreta chi alo ram hnuaya tho an riaka khochunga mamo thil lam turin motorin an kala an tlan mek lai chuan motorin a chhun phak china hian meichia nge mi pa ti hriat lo kong koya akal liam tur chu an va mu phaka a chuan ve du takin ti in phak an han tuma an han tlan chak deuh po in kong koya a liam tur an mu man chi a zel motor tlan chak po le chu mi hring an mu chu akal chak sau zel hian an hriani an phathei reng lo maya
mihring pa ngai ani an ring talo hial ani sai tual lama thil thleng mak I han soile te ang White House an ti mai thin hi sai tual ke fang veng hluya omania mandir thanga a omani a thanga chuan Station Middle School a om nge tuna chuan Baptist Hovin an lua Baptist Hovin an lua ma a thil thleng karon soidon ani mandira hian painar ho le mizo an lo in suat deuh vak to ani ome painar ho omna bula hian thom an hreve zeu zeu thina kan thian ho oilo chuan zana len pa in kan han fia ve a local zoo kan kengtel boka atira chuan an soi ang em hi chu alo ni lo hi kan tiliam ve maya kan ton tur kha chu hria ila chuan kan kal lo tur zoo chu kan han thlia dar kwa vela chuan kan rileng lung to mai chutia kan ri kham ham lai chuan kan thom ni lo thom dang a om ve tatlat mai bathroom lamatang chuan thom aron oma makti devin kan ngai thathap maya chu ngei chu aniang ti pa in tho kan rual ngala bathroom chu kan vapana kong khar chu ka hong thuta engma phei chu ka mu chuang lo ka thian te chu ka ko pheya anni po chuan makan ti hle mai chutia kan soinak nak lai chuan kong khar pui chu ari pura rang mang khengin kan tlan pheya kong khar chu po hon mai ka han tuma a sak kher mai tukvera chuan bar a om that em awangin chhuwa theina chi zia zang ani silo kan buai hle maya bathroom atang buk chuan thomaron om le ta achang le min nuya achang le atrap thul ka thian pa phei chu atrap pur to mai kan chung te han kol mai ka tuma signal la a om thei bok silo inti pachangin ka intilu lulluya ka han cholet ve tangat maya tunge ni engwangin nge min ti buai ingamani chuan lo chuak ro ka tia ahma aina sain aron nui tawak vak mai ti ngai na awang em maya kan van nei kan ti don nge ni kan bul loka chuan char tin lian tak mai hi alo om hlawa rang takin kan chhara kong khar chu kan deng sok sok maya kong khar chu kan ti chia kan chuak thei ta ni tu hnuwa chuan soitura om talwa ma se he konga kal thin te chuan an hlau hle thin ni in an soi kathil hriat makte ziak tu siama 11 July kumsang kan zakua somkua pali vel khan kan then om nu hi atira chuan mi hlim kan tiang chi khana oma alo rei dewa a hlim sang tial tiala a hnu dewa chuan ram huain ati buai ta ni a boro chho tial tiala an in bula hian dol lian chi le zam zo hi a buk lui maya zana te chuan chu an local le to atia dol le zam zo mun te chu aron ri chho sung sung thin ma se atak mu tura om reng reng silo khotlang po ati boy le a ko san shuai tu te po an boy hle reng ani anuwa chuan damdoi lamte in an enkola are thei silo an beidong chuan TNT pangpar huana anda ta tun thleng hian ala om renga thilmak tak ni in ka hria kumsang ni panga khan tuirini a len khang zar le cheng kol manin kan riaka zan thum vel riak tura kal kan ni zan khatna chuan engma kan tong lova azan ni na chuan buk kota mei kan chema kan sangarep te kan vil lai chuan kan buk pia engin achun phak lova hian tong rimam mam kan hria ka thian pashuaya chuan kan buk sakna hi adik lo tlat mai hatia kan thian pa ma puya chuan min kian san ro u kan ti buai lowang cheu hatia thom po are ve maya ma se chumi tum chuan kan hlau khop mai kan han mu a engma thom chu a om chhun zom talova amak po kan ti reng ani mitam taktan chuan thil holam tak po ani mai thei ma se ram huwa hi chu an lo om nge ni ti ka hriat chian pha ani hetiang hi tong ve dang om tak mo